ole tuna hian DJI FPV combo unboxing na kan lo nei le donanga e mani la ma khanin erte mavic te kha kan lo nei nual to a tuna hianin DJI FPV hi engtiang takin nge a chung lama hianin a om ti hi tun hang kan endon ni tuna hian lo hong FPV chuanin tuna hianin hei hi enge ani ti kha in lo khelo me theya hi tam tak chuanin hei hi Google VR ani a hetia tarmit anga vuwa top ang hini mai mit bula hianin chuanin du chen khati khanin iwa thlok to mai don ni a thlo thei chin hi chu kan ramanga hi chon 10 km sang vel hi kan thlo dan tlang pui ani a maro chu sapram vela te chuan hei vairam zol vela te chong hei phairamanga te chuanin hi kem som paruk vel an thlok thei tlang puya tuna hian a chung lampang hi lo bi chiang teng tuna hianin hei hi a drone chu ani a FPV drone hi alo nalin alo dang dai hle mai hei en po hianin amoi ni ti hi a hriat ani chuan hei hi achina ka soi tong khan Google VR ani a hei hi tangkai me a hetia vuwa tur hi ani a ti chuanin ta tang khanin a thlona kalna zong kha ta tang hian en thei vek ani chuan a chhunga hian nge om zel ti kha bi ching don taila chuan hei hi a battery ni a tuna FPV battery hi ti hian ngoro kan langa chuan ngoro hetia thun mai hi ni a chuan hei hi a connect na ni atia nor lu mai hi ni le a potila chunga han enge la om zel ti kha chiang zel don ni chuan hei hi i kang deu no ka hei hi a Google englo kha ni a hei hi tangkai me hei hi eta tang fit tur hi ni a chuan a chunga hianin cable vel kha om vel ya hei ti hian chuan pe kan hong leang hei po hi cable tho ni chuan chung hi hong zel lila hei chu a booklet ani a ta hianin instruction tam taka oma a hriat lo lai te po kha ta tang hianin a booklet en hian in tha thei don tin ani chuan chunga hian nge lo om zel ti kha en zel lila hei hi chu a tha ani a e ani a hei number pe kang deuh hianin a le b a om ta e chu a hnung lam le hmalam ani ati khan tiang sel khan a cross khan ni le me a man da taila chuan hei enge ni hei hi i a tha tho ani a chuan hei hi enge ni vele thung en leng o chuan o hei hi a drone chunga hei ti mayang hemi aduma hi color thak na ni hei hi lak chhuat thak mai the ani a anal khop mai hei po hi chuan nge dang hi la om zel ni ti kha bi chiang don zel la chuan hei hi kan soi tong bokin hei hi a controller bok ani a hei hi a pui khop mai bi kana hei englo ho nen ai chuanin hei drone pa ngai ho te nen chuanin FPV drone chu tlemin a remote poron sialin aron dang lambi kani chuan chunga hian nge lom zel ti kha kan bi lenga hei chu adapter a battery charge na tak ani vele thung ta a hei ani maya chuan kha alo ni ta a hei hi a drone chu ni ta a soidu ngai lovin tuna pakhathil phat karon soile dona hi hemi controller tel lo po hianin a ran pa a controller kha hei hi motion controller ani a hei hi ilo bi chiang vele doni la hei hi a drone na chom lova a ran pa le ngai ni a hei hi a tangkai a sa phote vai hote chuanin an khal thiam a hei ti mayang ti hianin thona ang main ti han hei an control zeu mai ni ti hian mo
tangkai hei alok ani a power pack na te ani a chuanin hei a brake ti zong brake te khani vele me a hei power ani vele me a ti zong hian nang mu chen the nan tangkai ni hei a khal po khanin hei thona khal tak ang khanin a feel ve thei ani heng te song hin ya hemi box chung om chu chuanin engtiang in nge hetiang hi arem khom an rem khomanga engtiang in nge a thona hi engtiang in ngen fit ti kha tuna hianin kan han rem khomanga kan ron tar lang vele don ania abom chung om chu hei ti jong hi ani a engtiang in nge a arem khom kha chu hei ti hian kan zo to ani a chuan engtiang in nge a thlo dan kal mang kha tuna hianin e kan ron tar lang vele don ani chuan hei hi a controller ani a chuan hei hi kan soi tong khan i motion controller ani hei chu tlema a thiam deuh hlek experience nei deuh hlek a khal deuh chi ni wangin hei hian kan khal menga na hianin a instruction tlem te a khal dan le engtiang in nge ati the ti a vela kha tuna hianin kan tar lang ve donanga hei hi VR chu ni mai a ti chuan tuna hianin a hemi US ro pin hi eta thundu tur hi ni a chuan hei hi a battery a han pa battery ani velia hei hi chuan hei hi ta vole hi ani mai ati hian chuan kan han on donanga o hei hi voi ni press tur ani ati hian rang debin voi khat voi ni ti khanin ein on che ta helama hianin aron ri ta hum maya chingkhan hei hi kalo soi meya hei hi motion controller kha ani maya hei chu aircraft khal tak hei intinan pilot tina tia thlona handle tia a control ang kha ani maya hei chu tle ma professional ina khal thiang be deuh le kuna khman chi ani a chuan hei hi hemi aing lo hi USB cable hi i ata vu tur hi ni a hnunga hian USB Type-C hian thlai hi micro SD hei chu ti sang da the kha chu memory card kha chu indu danin alian indu le indanga kha chu nangma ni amang tu tura amang tu tura zir kha ni maya ti chuan hetiang kan vuata a VR hi ti chuan heta tang hian I in lo enve me don in phone kha in connect anga ke chuan ta tang hian ka control ka khal don ta a helama lo enve tu thiante in lo nei chuanin ta tang khanin an lo enve me thei don chuan hei kan on fel ta a ti chuan tuna hianin hei a drone hi kan setup vele don ta a tuna kan press ang khanin voi ni tia press me tur hin ta voi khat voi ni ti hian aron eng ta a drone chu amoi le ma hei light chi sang decoration nal tak aron keng tel boka chuan VR hi hei hi a remote ani a ti chuan a remote po hi voi ni ten press mai tu khani ta ti khan ain link nga ve te tanga ya secondary lo te ti khan I ati thei ta chia ta a hlo thei ta chia ta chuan tu na hian a VR kha engtiang in ngen man ti kha hian mara tiang kan vo ta a hei a fia khop mai hnuai lama hian adjust na om ve le ta ti hian le ma a fia lo deuh kha chuan in kutin ti hian in adjust anga left right ti khan ding lam ve lam ti khan ai tu na chuan a fia khop mai chuan tu na hian kan lo start chinanga drone hi tuna kan lo ti che chinang khai thom po nei na hle mai rewa hai khai pon la ma chon khal do ni la khai hei khalan wom don fa khop mai hai ti jong hi ni se a thlona hi chu rem changa I pona te kan la ti le tu ra ngai la ta channel hi min lo thir sakin min lo en sak zel turin karon som don le tu cheu ni kalome